amak le do na nia o heng thil thleng tak tak te hi mak ti tura in ring ring chung khan ilongai thale do nia October ni somni kumsang kha chakwa somriat Paruk Khan Captain Alexander Kliuev hian thluna passenger tam tak phur akhal meka Russian airport a atruma hun trep to a he akhal mek thluna hian athok te zong zong nen mi somkwa pali an chuanga Captain Alexander rilruwa hian an trum ma hian thil sang sang ron luta ani na taka chuan aning ve thin pilot han ni chu nuam le hlim om tak tura angai thina ma se an han thloka Russia vela flight thuiwak lote te tlan kwal hi ati thindan om chhuna ni a phur om le engi motak ani na tur chu om lo tlat ni hian a she thina tuna a thlona mek phei hi chu atlan na satlu tukna muhil chungpo a khal the hiala in rin to thu lo soi to thinna ani a flight boring tak ti top tura thlona atum tir don chuan idea mak tak mai aron neya angoi vungvunga abulako pilot Kennedy Zernov bola chuan thil zo du anei thu avashila an soidun ta hetia pilot le co pilot ti anin biak lai hian leilama an tumna tur Russia airport a air traffic controller chuan he Alexander khal thona hi atuma nai to sia atlan chakma ma a athlek dan po aladik lo thu aron puanga Alexander te chuan mek na hian he thu hi radio in aron thona inkal chaklutuk insiam tharu inthlek dan po khadik lo insiam rem pa tro chuti lo chu inron tum thei lawang aron tia ma se captain te chuan engma anon thon le te velawa an thlek dan ngai le an thlo dan speed ngai reng chuan an laron thlok renga chuti lai chuan a leilama he air traffic controller hian tukvira tang he thlona hi a han thlira tum turangin a ke te chu aron tilangin aron in ring to ti a mu a ron tum ngei chu atum chiang ani controller chu a chi ai hle a thu a thon le in tlan chaklutuk in omdan po diklo in tum thei lawang he landing hi phalani lo a han ti ta ma se captain ro chuan engtin ma aron chang lo a ma a captain Alexander an co-pilot Kennedy a hne na a soi kha chu enjoy du em moi tak thatakin tuna hian ka zuk trumanga ma se ka en mi lo thungang blind landing ka ti ang alo ti lo ni a Kennedy la chuan Alexander ang hian boring alo ti ve thau bok nen enge motak khan ti chu poi alo ti vak bik lova alo pom ve mai ti ang alo ti a ti chuan pilot pani te chuan thlona pon lang thei chin glass te chu an khu hlia veka cockpit chung bi ka tang chuan pon lam a mu thei ta lo ti chuan le Captain Alexander chuan en lo chuan trum atum ta heta hian leilam controller khan I chak lutuk ti vel kha aron soya an shevek ma se Alexander hi a in ring tok le a enga ama ngai lo leilam konga trumna tur chu abituma ma se lei azukra chuan a thlona speed kha a chakma ma a abir ma bok a landing gear chu bung hiala leya runway a chuan zuk in so in thlona hi azuk in na let hial bokani akang ngal bok he hian thlona thalak tak tak chu ni a he thlona chuang mi somkwa pali te tang hian mi som sari lai chu an thita co-pilot Kennedy Zernov po thia Captain Alexander a heng thil zong zong ruam han tuero hi chu adam chuak thunga kum som panga tang tura shem anita ni August ni somni pathum kumsang ni som pathum khan Russia akho puife ma veng pakhata cheng kumriat mi Maria Cheliseva hian an chauka ado ka na sakor le maziak meka apa kumsomli pahni mi Mikhaila chodan guest of bula chuan puruna lo chan ve mek boka amit tuet la pura afanu bula chuan fiam thunan takawa manga awa tap der vela marai po chuan we lo za ema ti chuan apa Mikhaila chuan alu thei hil ti hre chuak thuta ina leisa nei le nei lo chu an nu chu awina zota chuta chuan apizon annu nu chuan one ye in hmoi pindana khwana omang ma se arei to a hlui to veu mai theini aron tia
helaya in hnuai an soi hi lei hnuai a pindan an siam ang hi ni a Mikhail chuan zuklak zuai a chho le nga la tuma wangin a til chhuan a chuan puruna chan sa chu a thlaka in hnuai lama panta a fanu mariai chuan a pa kal lai chu a en renga a pi a kalpela a u games khel mek po a kalpela in hnuai kongka chuan a lut lai le kongka a khar le te chu lo mu veka a lemzia chu chhun zom le mulmula mase revak lawa mariai chuan apa thil chhuan chu a khuna salutuk ti muta chuta aron al zui ngal boka api po chu chawkala maron tlan wata gas te ron ofa khute chu ron zapa mariai nu boron kalwata an pa thil ti a mu chuan Mikhail hei thil ti hi ron boi pui wa dro akang te ulu tukania aron tia mase Mikhail chu in hnuai pindana la om renga ria ti deuh hlek chuan nu chuan a zuk ngai ven don ta a in hnuai pindan kongka chu honga a khar le a chuk ta heti lai hian mariai pi chu chauka lo la chea ati fel mol mola mariai poina lemzia chu chhun zom le mol mola mase minute nga vel hnu a chuan mariai nu le pa te chu an la ron chho mai lova in hnuai pindanan la om renga ron chho to tur chuan ni an rei ma mariai chuan amilem zia ti top chuan in hnuai chukna kongka chu a en renga a pi po chuan a ena an ron chhuah mai be sei takin mase an rei lu tuka an ron chuak theilo mariai pi chu a pheya mariai u games khel me kalpelin in hnuai kongka chuan thonglem lo chuan an au chin mai maya in varei ve a an zuk dia mariai u games khel chu a ring em a api chuan ti zoite engma ka she theilo hati a mariai u chuan phurlo takina games chu an ti top ri a api chu aw le a tu man an ron chang lo mariai u games khel chu daning dewa zuk chuka en mai tur lom ti pa chuan a zuk chuk ve don ta kongka honga anu le pa te chu a aw pa boka kongka chu khar le ina chuk ve le ta mariai u chukta ka chuan mariai pi chu mariai bula chuan vakalin an thuduna anu le pa le u te chu an ron chuak mai tur an ngai lai chuan an re le ta thuap mai an ngai a the thei le ta lo mariai pi chuan an then om te ko ring ta ron kal luk te u hei thil dik lawa om tlatin ka shia ti in masi an then om te ron kal ma chuan mariai pi chu theile theilovin in hnuai kongka chu panin stepa chuk ve ta mase mariai pi hian kongka hi khar to lova a hongina da a stepa chuan a chuk ta a mariai po chuan a pi stepa chuk thom po a shia a chuan mariai chuan hade uleka thil ri dot ri in hnuai tang chuan a shele a are le ta vung mai a pi po chu ron chho le to chuang lo mariai chuan hlau to em a an then om te lan la ron thleng si lo ati ngai na shelo chu in hnuai pan na kongka chu a pan ve a azuk bi ta a thim em a engma mu theilova aw po awngam to lo ma se stepa chuan muang changin a chuk ve le ta minute som nu vela chuan an then om pa chu aron thlenga kongka aron ki ka tu man an chang lo alawin kal lo awang chuan a honga ina alu chuan lo re ve ka tu ma mulava ma se chapri sheta kal kwala thomri omna chu pana in hnuai pindan kongka in honga tang chuan ani ti sia a stepa chuan a tlan thlata azuk mu hi a oi theilo mariai chu chhuata lo tapa abul vela chuan a chhuk te chu chhuata an lo mu feka enge thleng a shelona in mariai chu pomin atlan chhuwa pui wata midang pui na ngenin pona chuan a auta a mi te chun ron kala mariai chung te anjuk en chuan mariai nu le pa le a u le a pi te chu an lo thi vek an thina chan chu Mikhaila mariai pa zon alu nge kha ani mariai pi khan alu in hnuai an nei kha a hlui to zia soya an ron chura a then an troi boka heng alu troi tang hian tura ron chuaka solenain ge saron chuaka hei hi mishing tan hlo om takani mariai te hian alu hi in hnuaya tukver po om lo na phui taka chuan an da a boruak hlo om khan kharum kha alwa khat vek to khata khan an zuklu ta kongka an khar zel si a ni khoshelawatlu in an thi zela lo ni mariai po kha a chuk ve thona in adam bi ka a chan chu a ma chi a chuk a pi khan kongka khar ve lova mariai zuk chuk kha chuan ges lo om kha kongka khana ron chuaka an in vela khana in sem dar to a mariai a zuk chuk kha chuan lo om tak alo ni to lovani he an chan chin alu wanga chhungkwa an thi mang trep na hi alar em a vo in ni thleng hian soyala hloa no pangte khongai thlak tak mariai chona chhungte chu alu wangin a chan ta vek ani chu
December ni sari kumsang khat zakwa somkwa pathum khan Diane Shep hi arai meka damdoi ina thisen chuak wangi na in entira abipi polo sang tian hmua adin mun hi a hlau thong ve em arai ani boknen mase anote ero a that thun lo shila mase kar khat vel tal damdoi ina in en kola chul ha dam turin an ti a Diane hi American mini in Sickles Army Airfield Base bul Germany a pasal sipai Sergeant Stephen Shep nen an khosa ni Diane chu damdo in khuma amuta a chuti lai chuan pona pen ri sia a kongka aron in honghal boka a pasal Stephen alo ni a aron lungai hmel em a Diane ni khumbula chuan aron chingchia kutaron vuana I tha em aron ti a annu pa hi an thalo em a thlare vak lo liam ta tangkhan annu zok Diane hian in thena du thu lo soito a achan chu an pa Stephen hi a hlato riawin a sia a mangai to lovin ngai event to lovin a ni Stephen a ero chuan in thena du lova an la in mangai ton reng ni in a sia ma se Diane an nu ero a hlim thei to lovin a sheve thung tho Diane hi US a let le tum hiala ma se a rai ti an shat le thutta ka wangin akal ta lo mai ani a Diane hian an pa ero hi chuan an in kar siam that le ve ka du ti hi a sheve reng thova tuna a rai le ngala pa ni adu tak zat ti a sia ma se Diane ero chuan thil ni thein a shelova an in kar a dik thei to lo tuna po an pa ina kutawan me ka mase abula chuan an pa chuan azot kher lo na in ente kan tha thei to lawang rai ma ila a thei to lo ti in a changa Stephen a chuan nui deuh chungin a lu a thinga chutiang wanga local ka ni lo ti nan ente thian kan ni thei alom ina avakalin damdo ina imamo dur te hi kavala do na mi ati a Diane chuan du vak lo hle ma se an pa chuan ti saka du hle nia hria ta wangin phur vak lovina o ta a Stephen a chuan a kalma in Diane chu avakwa le phota a thil lak sak tur chula turin a kalta darkare vak lo liam nuwa hemi tlai dar nga vel hian Diane room chunga phone chu aron ri a pasal best friend Gregory Glover alo ni a Diane thatlo ron zo tur ron gol alo ni a damdo ina thu lo hria ta wangin note thatlo te ron zo ta Diane chuan engkim ma that thu le note po that thu te alo shila chumi nu chuan Gregory chuan Stephen a chungchang ron soi le a jinglama khan in pa nakal tur kha ka phura in pahnia thatle abe se zia hlir soya ti te ron soya engkim thale se an pa ina ti zia chu Diane chu aron shila ma se soizo maina re dai maya Diane chuan an kawa ma se thom engma she to lo chu adari to pa aron gol non le mai ringa ma se aron gol to lo minute somthum nuwa chuan arum kota tlan ri a shele ta akong ka zona chuan to pa akong ka chu ron in hong thruaya a muchia chu amak ti le a thong lutuk chu chelovina omma reng darkar enge mozat liam ta an pa Stephen a kalnu khan in lam apan ngala an nu mamo turte khon kho molmola gym bag sports company pakhat het ti siam hi akenga hebe ka hiana khungmol mola room velan ena anu pathalak le anin nei thalak te an en chuan alung che ema thil mamo po khon khom zel talo chuan room a chuan akal kwala Diane ani let le a aril ro hne le dan tur chu angai tu a engemo thil pek turte an ngai tu a alamanga izialan tir dan tura dap kwala heti lai hiana gym bag chu a ena ati turdik tak chu a sheta ni in a shia Diane bedroom a thil pakhat chula in a beka chuan da a akalta pona chuak chu hlim ema akara pana atan ta a mase Diane omna damdo in lamapan lova an inbul Sickles Army Airfield Base chu apana atlan kwal vak maya heta hian hetia atlan kwal pa hian ding lamte vei lamte amel kwal renga thil zong pa ang main ahnua chuan sipai ho thil eina ber in an mes hol a mu a sipai ten lu chuak renga Stephen a chuan ta son kamamu chu omanga ti a masia lu ta hoi kwala du chu a mulova a chuak le ta masia kara pan lai hian api a phone bu ta mu a Stephen ana du ber chu phone bu ta chuan a muta a kar pan lovin phone but lam chu pan ta ka heta tanga minute somthum nuwa Diane in a room ko ta tlan ri a hriata a kongka aron in hon thruaya mu tak ama thong em tu kha chu a pasal Stephen a ni in bek kha aron kenga
head gym bag ngei mai kha arona lut dewa daye ni churon ena abe kami chu phorin daye ni apek tur chu alawrua man ngei churun phorta kar khalkwal vaka phone buta a mu ngei mai khani in daye ni ma a chuana vakenga ente hei karon ken che hi atia daye ni chu a auna samai thil thendan chu khami jing lama daye ni kut Stephen ana vona a thatlo te zo khan an inkara that thei to lo tur thu daye ni khan na shila chu zong aya thu thin thong dang alo hril tel boka chu an that thei to lo na chan ber pakhat ani boka tuna apai mek no te hi afa ani lo ti alo shilani daye ni khan Stephen chu thong tak angin alang lova ani le emamo tal karon peng che ina khawakalanga karon pedon chen ya hati a daye ni chon a thu shil atwar thiam riau chu makati angaring hle a athil ti saktum te po chu lo pom ta khani a Stephen chu a chuaka ina wathlenga a gym beka amamo tur chu a thun sak mula ma se daye ni khum sira friendship card a muta a in khup zong ina oma an ena hei hi Stephen a hian enga ma lo ngai lo he thian hian friendship card hi a pengun em thina daye ni mutur pon ani hi aron kalngun em an ina hian daye ni a fakthiam em thin boka chuta Stephen a bulala chuan nupuya nei that zia a soi reng thina ni he thian hian Stephen a chuan a hreta ni ina in hria he thian anga lang hi thian mai ani to lo ni ina hria a chumai ba ka tuna apai mek no te pa hi ani bokang atita he thian daye ni thian hi tungele daye ni thian mai ani lo ama Stephen a thian thaber Gregory Glover a best friend kha ani ama Gregory Glover a ngei kha hemi jing lampo a aril ru alo in bun ro na anupui ne na thatle adu uzia asoina pa ngei kha ani chuan anupui chu kalsan maya malam pan turin alo tile ngala in then tur pon min lo du reng ani ti ina ngai tu a Stephen a chu an na hle ti chiat bum ni ina in hria heta che hian anupui daye ni chu thil pek atum ta ni daye ni room a chem ala a an beisa akar khalkwal vakin a best friend Gregory chu azonga mes hola tangaron chua khan Gregory chu phone buta muta a phone alo manga avakala apot chuaka avita voitam takavita Stephen a hian a shelona in hetia Gregoria abe me kala hian phone a khan anupui daye ni kha lo be me kani daye ni po khan ko la re dai kha ma kalauti lekha khati lai khan apasal Stephen and Gregory kha abe iwang lo ni a Gregory hian in ven lo dum na sa em ma se thin rim tak Stephen a hi a ne lo Gregory po chetalova Stephen a chu a hoi kwala mi ponan lo mu a Stephen a chuan apoi ka tilu tuk ti pa chuan abe ka chuan thil athuna damdo in apanta daye ni ruma alu chuan abek chu a choi kanga ajipar chu a honga Gregory a lu chu aron choi chuak ta enro koran ken che hi enro aron ti a akhum buldo kana chuan ala da zui Gregory Glover lu chuan daye ni a en zong chuan da le ngala Stephen a chuan enro dayen Glover chu hei zantin ibula amuto ang mase nang chu imu hil thei kher lawang aron ti ta daye ni chu a auna sa ema mi po anon lu thwaya heti la hian Stephen a chu kil khata lau thong lo takin alo thumai maya man alo ngak top Stephen a himan ni in dam chung atang turati ani ta ni lok ala top law Stephen anupui daye ndile a best friend Glover te kha ano in ngai zong nge yem ti hi isha chak nge karing o ano in ngai zong nge ya afa pai mek po kha Glover fa nge alo ni bokani ti korta ama daye ni hian apuang ani